Galatia rama mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung khatna chibai bukna pawla tirhkoh mihringte tirh chhuah ni lovin mihring zarah ni hek lovin Isua Krista leh mithi zinga ta a kaithotu Pa Pathian zarah a ni zawk leh Ka hnena unau awm zawng zawng te chuan Galatia rama kohhran hote hnenah, Pa Pathian leh kan Lalpa Isua Krista hnena ta khawngaihna leh remna in hnena awm rawh se. Ani chuan kan Pathian leh kan Pa remtih zawngin tunlai khawvel sual tak lakah hian min chhanchhuah theih nan kan sualte aiah amah a inpe ta. Pathian hnenah chuan ropuina chatuanin awm rawh se. Amen. Chanchin tha dang a awm lo. Krista khawngaihna zara a kotu che u kha chuti thuta chanchin tha hrang lama inpakaisan hi mak ka ti a ni. Chu chu chanchin tha a ni ve si lo. Nangmahni tibuaiin Krista chanchin tha tih danglam duhtute emaw an awm mai a ni a. Nimahsela, keimahniin emaw, van atanga lo chhuk van tirh koh pawhin emaw, chanchin tha kan hrilh che u lo kha chu chanchin tha dang reng reng lo hrilh che u sela an chhe dawngin awm rawh se. Hmana kan sawi ang khan tunah ka sawi leh dawn a ni. Chanchin tha in pawm a lo kha chu chanchin tha dang tu pawhin hrilh che u sela an chhe dawngin awm rawh se. Mihring tih lawm nge ka tum Pathian tih lawm? Mi zinga tlak tlum tum ka ni em ni? Ni ila Krista bawi ka ni lo vang. Paula tirhkoh nih dan. Chutichuan unaute u, ka chanchin tha hril kha mihring lam thu a ni lo tih ka hriattir a che u. Mihring hnena ta hmu ka ni lo va, mi min zirtir ka ni hek lo. Isua Krista inlarna avanga hmu ka ni zawk si a. Judate sakhaw biak danah chuan hmanlaia ka awm dan chu in hre tawh si a. Khatia Pathian kohhran ho nasa taka ti ti duh dahin ka ti buh ka tih buai thin kha. Tin, min thlahtute thurochhiah chunga thahnem ka ngaih nasat bik avangin Judate sakhaw biak dan kawngah chuan ka chi te zinga ka rualpui tam tak te ka lehpel ta a. Tin, ka nu pum chhung atanga mi ti hrangtu leh a khawngaihna avanga mi kotu Pathian chuan Zentel te zinga Zinga chanchin tha ka hrilh theih nan a fapa chu lung ni taka ka hnena a inlar tir lai khan tumah rawn lovin tirhkoh ka nih hmaa tirhkoh lo ni tawh te hnenah Jerusalem khua a han kal a han kal hek lovin Arabia ramah ka kal bo ta nghal zawk a, tin Damaska khuaah ka kir leh ta a. Tin, kum thum a vei hnuin Kifa kan turin Jerusalem khuaah ka han kal a, a hnenah ni sawm leh ninga ka cham a, tirhkoh dangte erawh Chu Lalpa unau Jakob-a chauh lo chu tumah ka hmu lo va. Ngai teh mah u inhnehna thu ka ziak te hi Pathian mithmuhah pawh ka daw lo ve. Chumi hnuah chuan Suria leh Kilikia ramah te ka lo kal a. Nimahsela, Judai ram kohhran ho Krista awmte hmelhriat ka la ni lo ta fo va, hmana min ti duhdahtu khan hmana rinna thu a tih khawloh thin kha tunah a hril ta zawk a ni tih mi sawi chauh an hria a, tin keimah avangin Pathian an chawimawi ta a. Bung hnihna Pawla leh tirhkoh dangte tin kum sawm leh kum li a vei hnuin Tita pawh chu hruai vein Barnaba rualin Jerusalem khuaah ka han kal leh a, tin hriattirna avangin ka han kal a. Zentelte zinga chanchin tha ka tlangaupui thin hi anmahni ka han hrilh a. Nimahsela, milian deuhte chu a hrangin ka hrilh a, chutilo chuan a thlawnin ka tlan ka tlan hlauh dah ange, a nih loh leh tlan thlawn ka lo ni dah ange. Nimahsela, Tita ka hnena awm pawh chu Greek mi nimahsela serhtan lui sakin a awm ta lo va. Chu chu unau der a ruka an hruai luh te avang a ni. Chungte chu bawi a min siam theih nan Krista Isua chuan zalenna kan neih hi enthla turin a rukin an lut a. Nimahsela, chanchin tha thutak chu inhnena a awm reng theih nan darkar khat te pawh intulutin an thu kan zawm lo va. Tin, milian deuhva an ruata te lakah chuan Eng ang mi pawh ni sela ka tan engmah a lem chuang lo, Pathianin tumah thlei bik a nei si lo va. Milian deuha an ruata te chuan engmah min belhchhah chuang si lo va. Chuti a hnekin Serhtan te chanchin tha Petera hnena kawl tira a awm angin Serhtan loh te chanchin tha ka hnena kawl tirin a awm tih an hria a. Serhtan te tirhkoh ni turin Petera tana Thawhsaktu ngei chuan Zentelte tirhkoh ni turin ka tan pawh mi thawhsak si a. Khawngaihna min pek a chu an hriat pawhin Jakob-a te, Kifa te, Johana te bana an ruat ta te chuan keini Zentelte hnena kal tur leh anni zawng serhtante hnena kal turin kei leh Barnaba chu Inpawlna kut ding lam te min pe ta zawk mah a, rethei te kan hriat reng chauh an duh. Chu tak chu tih ka tum tlat reng thin a ni. Antiokei khuaah Paulan Petera zilh. Tin, Kifa chu Antiokei khuaah lo kal laiin demawm taka a awm avangin a hmai chhan ngeiah ka do dal a. Mi tute emaw Jakob-a hnena ta an lo kal hma chuan ani chu Zentelte hnenah chaw a ei thin a. Nimahsela an lo thlen veleh serhtan mite chu a hlauh avangin tel leh ta lovin a intihrang ta si a. Juda dangte pawh an ver vek ve ta hlawm a, chutichuan Barnaba meuh pawh an ver vekna hruai bovin a awm ta hial a. Nimahsela chanchin tha thutak angin An awm fel lo tih ka hriatin Kifa hnenah an za hmaah, Nang Juda mi i ni a, Juda anga awm lovin Zentel angin i awm si a, engtizia nge Zentel te chu Juda te anga awm luih tir kher i tum? ka ti a. Juda te pawh Zentel te anga rin vanga chhandam an ni. Keini zawng Zentel misual te ni lovin Juda mi reng apiang kan ni a, nimahsela dan thil tih te avangin mi thiam changin a awm lo va, Isua Krista rin avang chauhin thiam changin a awm zawk tih kan hre si a. Keini pawhin dan thil tih avang ni lovin Krista rinna avanga thiam changa kan awm theih nan Krista Isua chu kan ring a ni. Dan thil tih te avangin mihring reng reng thiam changin an awm dawn si lo. Krista ah thiam changa awm awm kan tum kan tum chung khan keini ngei pawh misual kan lo nih hlauh si chuan Krista chu sual rawngbawltu a lo ni em ni? Hnai lo ve, kan thil thiat te kha Ka sak leh si chuan bawhchhetu ka nih ka inhriattir mai a ni ang. Pathian lam kawnga ka lo nun theih nan kei zawng dan avangin dan lam kawngah ka thi tawh si a. Krista hnenah khen beihin ka awm ta, nimahsela ka nung a ni, keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimah a nung zawk a ni. Tin, tunah tisa a ka nung hi rinna a nung ka ni. Pathian Fapa mi hmangaiha a aia inpetu rinnaah chuan Pathian khawngaihna chu ka bawh bo lo ve. Dan avanga felna a awm si chuan Krista chu a thlawnin a thi a ni ang. Bung thumna dan nge rinna aw Galatia rama mi a te u tuin nge dawi che u? In mit hmuh ngeia Isua Krista chu khenbeihin chiang taka lantir a nih tehlul nen, hei chauh hi in hnena lo hriat ka duh dan thil tih te avangin nge thlarau chu in hmuh in ngaihthlaka in rin avangin heti em hian in aa maw? Thlaraua tan tawh siin tisa in in zo dawn em ni? Thil chuti zo zai chu sawt pui lovin in tuar em ni? Sawt pui loh ni tak tak ta ang sela, tin in hnena thlarau petu che u leh in zinga thil mak titu chuan dan thil tih te avangin nge a tih in ngaihthlak a in rin avangin Abrahaman Pathian a ring a, tin chu rinna chu a felna a ruat a nih ang khan chutichuan hre rawh u. Rinna a awmte chu ngei chu Abrahama fate an ni. Tin, Pathian lehkha thu chuan Pathianin rinna avangin Zentelte thiam a chantir dawn tih hre lawkin, Nangmah chuan hnam tin malsawmsakin an awm ang tiin Abrahama hnenah chanchin tha thu a hrilh lawk kha. Chutichuan rinna a awmte chu Abraham rinawma nen malsawmin an awm ve thin a ni. Dan thil tih a awm apiang te chu anchhe hnuaiah an awm si a, dan lehkhabua thuziak zawng zawng anga ti tura awm reng lo apiang chu anchhe dawngin an awm thin tiin ziak a ni si a. Tin, Pathian mithmuhin tumah reng dan avanga thiam chang an awm lo tih a lang reng a ni. Mi felte chu rinna in an nung ang tih a ni si a. Tin, dan chu rinna a mi a ni lo. Chung anga titu chu chungah chuan a nung ang tih a ni zawk e. Krista chu kan aia an chhe dawng lo niin dan an chhe laka ta min tlan chhuak ta. Thinga khai kan apiang chu an chhe dawng an ni tih ziak a ni si a. Chutichuan Abrahama chunga malsawmna chu Krista Isua chuan Zentelte chungah a lo awm thei ang a, tichuan rinna avangin thlarau tiam chu kan hmu thei ang. Dan leh thutiam Unautu mihring te angin ka sawi hi mihring thuthlung pawh hi ni mah sela tih ngheh tawh hnuin an phelh ngai lo va belh pawh an belh sah ngai hek lo. Tin Abrahama hnenah. A ni, thu chu tiamin a awm ni. A chi thlah te hnenah pawh mi tam tak chung thu sawi angin chi thlah te hnenah pawh a ti lo va, mi pakhat chung thu sawi angin i chi thlah hnenah pawh a ti a ni zawk e. Chu chu Krista hi a ni. Tin, heti hian ka ti a ni, Thuthlung Pathian lo tih ngheh tawh chu Dan kum zali leh kum 30 hnua lo awm tawh khan thutiam chu engmah lova siamin a ti bo lo ve. Roluah tur chu dan avang a nih chuan thutiam avang a ni tawh si lo vang. Nimahsela, Pathianin thutiam avangin a ni Abrahama hnenah a pek ni. A nih loh le engtizia a dan chu awm nge ni le? Bawhchhiatna hi sual a nih tilang fiah tura thutiam belhchhahna a ni a, thutiamin chi thlah a tih lo kal lo kal hmaa hman tur van tirhkohte hmanga palai kuta tih ngheh a ni. Tin, palai reng reng mi pakhat lakah palai a ni ngai lo ve, Pathian erawh chu pakhat a ni. Bawi te leh fate a nih loh leh dan chuan Pathian thutiam te chu a do dal em ni le? Hnai lo ve dan mi tinung thei reng. Pekin a awm tawh a awm tawh si chuan felna chu dan avangin a awm ngei tur a ni. Nimahsela Isua Krista rin avanga thil tiam chu a ringtu hnena pek a nih theih nan. Pathian lehkha thu chuan sual hnuaiah engkim a kharkhip ta vek a. Nimahsela, rinna a lo thlen hma khan rinna la lang tur atan kharkhipa dan hnuaia ven kan nih kha. Chutichuan, rinna avanga thiam kan chan theihna turin dan chu Krista hnen lama min kaihruaitu a lo ni a. Nimahsela, tunah rinna a lo thlen hnu hian kaihruaitu hnuaiah kan awm tawh lo ve. Krista Isua rin avangin Pathian fate in ni vek si a. In zinga Krista-a baptisma chang apiangte kha Krista chuan Krista chuan in inthuam tawh si a. Chutah chuan Juda mi a awm theih lo va, Greek mi pawh awm theih hek loh. Chutah chuan bawi a awm theih lo va, bawi lo pawh a awm theih hek loh. Chutah chuan mipa leh hmeichhia pawh a awm theih loh. Krista Isua chuan In zain pumkhat in ni si a. Tin, Krista ta in nih chuan Abrahama thlah thutiam anga roluahtu turte in ni. Bung lina, Nimahsela, heti hian ka ti a ni, Roluahtu tur chu engkim chungah hotu nimahsela, naupang a la nih chhung zawng bawi nen engah mah an danglam chuang lo ve. A pa ruat hun chu a lo thlen hma loh chuan vengtu leh enkawltute hnuaiah a awm zawk a ni. Chutiangin keini pawh naupang kan nih lai khan, Khawvel zirtirna dik lo hnuaiah bawiah kan awm. Nimahsela a hun bi a lo kim chuan a lo kim khan fa nihna kan hmuh theih nan dan hnuaia awmte chu tlan turin Pathianin a fapa hmeichhe hrin dan hnuai lo piangin a tir chhuak ta a. Tin, fa in nih avangin Pathianin a fapa thlarau chu Abba Ka pa tia auin kan thinlungah a rawn tir a, chutichuan bawi i ni tawh lova fa i ni zawk e. Tin, fa i nih chuan Pathian zara roluahtu tur i ni. Paula'n Galatia mite vei, Nimahsela, Pathian inhriat loh lai khan an pianzia reng pawha Pathian ni hlei lote bawi in ni a. Tuna Pathian in lo hriat hnu hi zawngin ni lo, Pathian mi hriat in lo nih hnu hian tih tur a ni zawk e. Khawvel zirtirna dik lo engmah ni hlei lo. A bawiha awm leh awm leh inchak a te lam ah chuan engtizia a hawi kir leh nge in nih? Ni te, thla te, hun te, kum te in serh thin. In tan tha ka seng thlawn dah lo maw tih ka hlauhsak a che u. Unaute u, ka ngen a che u. Keimah avangin awm rawh u. Kei pawh nangmahni avangin ka awm si a, ka pawi engmah in khawih lo. Chanchin tha in hnena ka hril hmasak tum kha ka tisa chak lohna avangin a ni tih in hre si a. Tin, ka tisa a in tan thlemna awm chu in hmusit lo va, in ten hek lo. Pathian vantirhkoh angin Krista Isua ang maiin milawm tak zawk kha vannei in Vannei in intihna kha khawiah nge ni ta le? Tih theih phei chu ni sela nangnin in mitte kher chhuakin mi pe tawh ang tih ka hriatsak che u si che u asin. Chutichuan thu dik tak Ka hrilh che u avangin in hmelma ka lo ni ta em ni? Tha lamah ni hauh si lovin thahnem ngai takin an zawng chhuak thin che u a, ani anmahni in zawn theih nan pawn lama khar hnan che u an duh a ni. Thu tha lamah erawh chuan englai pawhin thahnem ngai taka zawna awm fo hi a tha a ni. In hnena ka awm lai chauh ni lovin ka u ka naute u. Krista chu nangmahniah siam puitlin a, a awm hma loh chuan nau veiin ka vei leh che u ka vei leh che u hi. A ni, tunah hian in hnena awm a, Ka aw tih danglam ka chak theih zia mai chu inchung thu ah ka mang ang si a. Hagari leh Sari tehkhin thu dan hnuai a awm duh teh u, mi hrilh rawh u. Dan thu chu in ngaithla thin lawm ni? Heti hian ziak a ni si a. Abrahama'n fapa pahnih a nei a, pakhat chu bawinu lakah, pakhat chu bawilo nu lakah. Nimahsela bawinu laka mi chu tisa dan angin a piang a, bawilo nu laka mi erawh chu thutiam avangin a piang a ni tih hi. Chung thu chu tehkhinna a ni. Chung hmeichhiate chu thuthlung pahnih an ni. Pakhat chu Sinai tlanga mi bawi ni tura fahringtu chu, chu chu Hagari a ni. Tin, Hagari hi Arabia rama Sinai tlang chu a ni a, Jerusalem tunlaia awm nen hian an khat an ni. A fate nen bawiah an awm si a. Chung chunglam Jerusalem erawh chu bawi A ni lova, chu ngei chu keini nu a ni. Nang ching fahring ngai lo, hlim rawh. Nang nau vei ngai lo, au chhuak rawh. Pasal nei mi ai chuan khawhar nu chuan fate a nei tam zawk si tih ziak a nih kha. Tichuan, unaute u, keini hi Isaka ang khan thutiam fate kan ni. Nimahsela, chumi lai chuan tisa dana lo piang chuan thlarau dana lo piang chu a ti duh dah ang khan tunah pawh chutiang bawk a ni. Nimahsela, Pathian lehkha thuin engtin nge sawi? Bawihnu chu a fapa nen hnawt chhuak rawh. Bawihnu fapa chuan bawilo nu fapa chu ro a luahpui dawn si lo, a ti. Chutichuan, unaute u, bawihnu laka fate kan ni lo va, bawilo nu laka fate kan ni zawk. Bung ngana inzalenna hum tha rawh u. Bawi ni lo turin Krista chuan min chhuah tir kha. Chutichuan ding nghet ula bawi nghawng kawlah chuan tang leh tawh suh u. Ngai teh u, kei Paulan in hnena ka sawi hi serh in tan tir chuan Krista chu eng in tan engmah sawtna a ni lo vang. A ni, dan thu zawng zawng zawm tura batu in ni tih serh tantir apiang hnenah ka hriattir leh a nih hi. Nangni dana thiam chan tum teh u, Krista nen in inthen ta, khawngaihna chu in tluksan ta, keini zawngin thlarau zarah rinna in felna beiseina kan nghak si a. Krista Isua chuan serhtan engmah a sawt lo, serhtan lo pawh engmah a sawt hek lo. Rinna hmangaihna ah thawh erawh chu a sawt a ni. That takin in tlan thin kha le, thutak chu inzawm loh nan tuin nge dodal ta che u? He thlemna hi a kotu che u hnehna ta a ni lo ve. Dawidim tlem tein chhang hlawm chu a pumin a fan chhuak thin. Rilru danglam in pu lovang tih Lalpa ah chuan ka ring tlat a, tibuaitu chu u chu tu pawh ni sela a chunga rorelna chu a la tuar ang. Unaute u, kei hian serhtan thu hril ni ila Tih duh dah ka ni cheu dawn em ni? Chuti ni se Kraws thu kan hrilh hian buaina a siam lo tur. Tibuaitu te u tute che u chu in tan fithla law law sela ka duh a ni. Nangni unaute u bawi ni lo turin koh in ni si a, nimahsela in bawi nih lohna chu Tisa dana remchangah hmang suh ula, hmangaihna in rawng inbawlsak tawn theuh zawk rawh u. Nangmah i inhmangaih angin i veng te i hmangaih tur a ni tih thu kam khatah hian dan thu zawng zawng chu a famkim tawh a ni si a. Nimahsela in inseh a, in inei tawn si chuan in intih boral tawn loh nan fimkhur rawh u. Thlarau rah leh tisa thil tih te. Chutichuan hei hi ka ti a ni, thlarau va awm rawh u. Tichuan. Tisa chakna chu in zawm dawn lo nia. Tisa hian thlarau dona lam a chak thin. Thlarau pawhin tisa dona lam a chak bawk si thin. Thil tih in tum te chu in tih theih loh nan chung te chu an inkalh si. Nimahsela thlarau hruai a inawm chuan dan hnuaiah chuan in awm lo ve. Tin, tisa thil tih te chu a lang fiah a ni. Chung chu heng hi a ni. Inngaihna te, bawlhhlawhna te, hurna te, milem biakna te, dawi thiamna te, huatna te, inhauna te, thikna te, thinurna te, inkhinna te, awm hranna te, rin hranna te, itsikna te, zu ruihna te, zu hmun hlimna te, chutiang te chu chung kawngah chuan tun hmaa chutiang thil tih hmang te chuan Pathian ram an chang lo vang tia ka hrilh lawk che u ang khan ka hrilh lawk che u hi. Thlarau rah erawh chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawh theihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuai rawlhna te, insum theihna te a ni zawk e. Chutiang kalh zawngin dan thupek reng a awm lo ve. Tin, Krista Isua mite chuan tisa chu a sual ngaihtuahna leh a chakna te chawpin an kheng bet ta. Thlarau a nung kan nih chuan thlarauah vek i awm leh bawk ang u. In cho tawn a, in itsik tawnin i in ngaihlu suh ang u. Bung rukna rit phurh inchhawk tawnin unautu misual eng pawh Mi sual eng pawh tih lai phawkin awm sela, nangni thlarau mite u, thlemna ka tawk ve dah ange tia inveng tha chungin chutiang mi chu thuhnuai rawlh takin tung ding leh rawh u. In rit phurh te chu inchhawk tawn rawh u. Chutichuan Krista dan thu chu inzawm a ni ang. Mi engmah ni si lovin mi lian deuhva a inruat chuan Mahni a inbum mai a ni. Mi tinin mahni thil tih fiah theuh zawk rawh se. Chumi hunah chuan mi dang chung ni lovin mahni chung chauhah chuan chhuan tur a nei ang. Mi tinin mahni phur an phur theuh dawn si a. Tin. Thu zirtir dawngtu chuan thil tha zawng zawng zirtirtu hnenah pe ve rawh se. Bumin awm suh u, Pathian chu hmuhsit zia a ni lo ve, miin a theih apiang chumi vek chu a seng bawk dawn si a. Mahni tisa lama thehtu chuan Tisa a mi chhiatna a seng ang a, thlarau lama thlehtu erawh chuan thlarau a mi chatuan nunna a seng dawn a ni. Chutichuan thil tha tih i ning suh ang u, kan inthlahdah loh zawngin a hun takah chuan kan seng dawn si a. Chutichuan hun remchang kan neih ang zelin mi zawng zawng chungah thil tha i ti ang u. Rinna a chhungte zinga mi chungah i ti deuh ber ang u. Keimah kut ngeiin in hnenah lehkha hraw pui puia ka ziak hi en rawh u. In tisa a hmel intihmawi duh apiang ten serhtana awm turin an tirh luih thin che u. An tir lui thin che u a ni. Engmah dang vang a ni lo va, Krista kraws vanga tih duh dah an tuar loh nan chauh a ni. Serhtan te meuh pawh serhtan te meuh pawh chuan dan thu an zawm suang si lo va. In taksa chhuan tur an neih theih nan serh tan tir che u an duh mai a ni. Kei erawh chuan kan Lalpa Isua Krista kraws lo chu ka chhuan ka chhuan loh tur zia mai chu. Chumi zarah chuan khawvel hi ka tan khen beihin a awm ta. Kei pawh khawvel tan khen beihin ka awm a ni. Siam thar lehna Lo chu serhtan hi engmah a ni lo va, serhtan loh pawh engmah a ni hek lo. Tin, chumi dan anga awm apiang te chungah chuan remna leh khawngaihna awm rawh se, Pathian Israel te chungah pawh. Tuna chinah chuan tumaiin min tibuai tawh suh se, ka taksaah hian Isua chhinchhiahna te ka pu si a. Unaute u, Lalpa Isua Krista khawngaihna in thlarau hnenah awm rawh se. Amen.